tuk chuan nuam mule Vawiin nun kong Hruaitu tan pathian thu kan ti Theih Tawk ti ila ti kan ngai thla ho le dona lalpanen kan in pol na tan kan lo mang le theu don nia chin tha marka jek bung som le pali chang riat thu hi lo ngai thla ila ati Theih Tawk ka ti ani ka taksa hi phum turin alo nei lo kani hi lalpana thu mal som ro se amen nimin lama khan kan omek na khotlang bo rok rit tak chung chang ka han sui zawa Vawiin chu adam lai te mo phurna lam zir ho vele thung do nila atha ome dam le hrisel taka om hi pathian thil thon pe kani a tuma hian kanuna hian na le borsom taka om kan thangai lova van duai thila wangte chan rang rang awang ero chuan kan dam lo fo thin ani kan soinon le ang dam na tha le hrisel na thatak nei hi pathian thil thon pek mal som na ani a dam na le hrisel na min petu pathian fak le choi moi le arong bol hi pathian ina dam na apek te mo phurna ani a kan phak tok ze la keima ni lama kan mo phurna te hi kan ti avan poi mo em mari lazara farnu ninge ya riat chuan farisai simuna ina lali suwa cho ei lain aron panchila riak rim tui bom chu manto tak mai chu a han ti ke a lali suwa chu chul tamaya mi te chuan an lo ui pui khop maya ma se lali suan ati Theih Tawk ka ti ani atia apom tlatani pathian hian mitin te ti Theih Tawk a hria a thil hi te na pakhata te vek thei ani lova kan lo pian hma a kan tak saru rel in siam dan atangin kan lo pian chhuah dan tur thil tam tak aron in duang chuak thina chuwang chuan kum in rual reng te po hi an san zong te an thau zong te tharuyan nga zong te po hi lo in ang lova rual pui te po hi kanin san le zeng zung mai thin ani hi mi pa le mei che te po kum khat chuak rau rau tharui te po hi kan lo in nei le deuh thina kan daily rate te po hi aloin ang vek chuang lo mai ka han tarlan chan chu mi tin hianin thei na kan nei rang thewa pathianin talen min pek te hi ai nang lova tharui kan nei za te po hi nang lova kan thil ti apiang kan Theih Tawk a kan ti phot chuan chu chu a hluber thina chuwangin kan nunin om zia neya ring nun a man zel theinan kan ti Theih Tawk zela pathian rong bol na te khotlang rong bol na te ram rong bol na te kan ei zon na le kan kepen tin renga hian mitin te kan tlin Tawk kan theiang Tawk zela Theih Tawk kan chu hi a hlulai ber chu ani thin ani ma ni lama kan Theih Tawk kan ti miau chuanin keima ni po kan in hrechianga kan lung oi mai thin mi te phut na le be se na zong zong hi kan len suak vek thei bik lo ti thria ila keima ni lama kan Theih Tawk kan ti ani ti in hriat na hi chuanin min ti ha dam thina chu chau ni lovin pathian po atilom thina ni Theih Tawk chua hi apoi mo a chuwang chuan general devin kong rang rang atan kan antar langa kan ti Theih Tawk kan ti a hian lalpa lom chuan ke ni po kan lom turani mi zong zong kan ti lom seng lo ti hi kanin hriata kanin pom apoi mo em ani he mei chia mari ngei po hilali suan midang arwal pui tele rongbol na thui tak lo tlan to te level angin na te lova ati Theih Tawk kha apom sak mai ani chuwang chuan kan ti Theih Tawk ang zel hian in thlirin in pom sakila in pek na in san le tak tak te tin kan thil ti rang ranga kan in tho sot le na zong zong ate po hian in hriat thiam na mit nen kan thiranga tiang chuanin kong rang ranga po rong bol na te thil ti na rang ranga hianin kanin lungrual phot hi chuanin anuam mai zel thin ani chung ang zong zonga in lungrual na thlen tu chu kan dang lam na le kan thei na mil zela kan in thlir hian
ani lalpa na thu kan zatan mal som ro se amen itong tryang u lalpa kan pathian sungnung ber min mangai tu tukina hian damte in min kai thovin hun tha min pele a kan ti thei tok ti ilati in kong ranga kan ke pe na hian lalpa in thla da mai thei kan ni lawa keima ni atanga athaber kan pek chu akan thei tok kan ti a hian ni lom thina ringte po hi lom mai tur chu kan lo ni nima sela thanem ngai na in chen lowa wangte tin in pek na in chen lowa wangte thiam na le thei na in chen lowa wangte tharui kan lo in nga le wangte hianin kan lo in te tling lo fo thina ni chuwang chuan hriat thiam na tarmit buna wena hian in lungrol in pum khata nangma ring tu te khosak ho dan nun dan kan thiam thei nan nangin min tran pui lamin hruayang che min chandam tu kan lalpai so mingin kan dile amen lalpan mal som theu cheu ro se nilen dom le vek ule